chak chuak movie rekepa inzawa in kalolom le veka cheu tun tramat suan go back couple episode 4 na kan thir ho le don ani go back couple episode 4 bulawin chan na chuan jeu le dog je te pani chu anon lang le a dog je jok chu kai thale in kalpo akal thei me ulova jeu chuin a thian pa chu wan bet thlatin andom lama chuan an kaldun nak naka ma se handom ge chu alawin kal to thlat mai jeu chuan hming lamna a omle lavani chuan an hno chwa ngei to don thu chu a soi chuaka awan doina a chuan a thian pa dog je chu pu in ama awang veka chu tianga get lo khar nan pha an ni thu te chu vin takhian soi ta ni ma se dog je chu roi ti taka lau thong mi alo chuan alo la nui khevur vura a thian pa jeu hne chuan get chunga an lu the ngei don tur thu chu ashila gate bara chuan alu chu arot lut thoya ma se alu leng si in ataksa athun vele theita mai lova gate a chuan alu chu ati tang ta der mai an pia luna te zoka chuan gate a kaltang kher lovin alo lu thei reng mai zok hi alo ni a jewa chuin a thian pala chuak tur chuan thei to pina baya ma se abeidong thakani namgi la chu aron lang vele a apa chuin afapa chu a major thaka business administration lamzir tur chuan atia history major chuanin sum ade chwa theilo thu ashilani ma se namgi la chuanin chu tianga business lam itui viawani le nangman lamei ta che ti in apa chu achang let ve ta maka apa chuin namgi la hnena chuan nang hianin ka thuzom pakhat ma hi ila nei ngai lo engki ma ka soilo ang zelin I omin iti thina tina shila anu chu lo in rol vatin a fa patnena chuan a pian chamlom na thilpek nimin lama apek man tak lo chu aron pe a ma se namgi la chuan anu hnena chuan tikhan in pani in hlim taka inom chuan ke chu min ngei tu ka ngai lawang te na shila ma se anu chuan in a fa pa chu thilpek chu pek lui tral tumin atan liau liawa leisakani thu chu ashila namgi la chu in khal chuak ngalin kalkunga chuan mi pui ho hianin nor an lo huai khota chuta chuan Mr. Jungalaka in soifi an phut thu chu an no au chua puyani hun kal to churon langin namgi la chu ama hring tunu tak tak zok chuan aron bia poisa hi aron dilani ma se namgi ramu dik to lo box si chuanin poisa eng ma nei lo thule adu ani chuan apa chu ama ngei navadil zok mai turin anu chu avin ta shepa phone chu apai thangal top mai chuta tak chuan jinjui rel runa taka chap kha namgi la kara chuan taxi moti in aron lut ve top kha nia an veng ming chu soin namgi la po chuan in car chu atinung ve tamai boka jinjui chu tianga ata awak wak na chan chu eng tak nge niang tia chuan aril ru chu abuai hle a ama haril ru ha na zok po chu angai to chang man me lovani mi padom lama chuan dog jelutang chu anola boy pui meka chan chuak tur local pa po chuanin peidong takhian engtin nge ilu zu itan tir thei reng reng zoka ilu irot lu theni si chuan I chuak le mai theila vem ni tina zota zirlai dangte po chuanin dog je chu ata anga chuan ngai pha hialani chuti lai tak chuan jinjui le bando te pani in bethom chu an au chuan hmuna chuan aron ri chuaka zirlai dangte po chuanin thomlo chuana chu an ngai chang thup bok jinjui le bando te chu in bezavin an classroom lama chuan an lut ta a mi te chuanin zirlai jing in thenanam to thule fa hial po an nei to thu an lo sei nak nak te chu an thria jewa hnena chuan bandoan engchung changi an soi hi ti in bangbo tak chuan a zota jewa chuan bando hnena chuan nu pakhat fanei to chu an pa in sum le pa ya harsat na an nei awanga akal san thu te chu alo shil ve ni bando a chuan chu tiang thu te chu khoya tanga ishiat nge ni reng renga tina zota an thil puan chuan atanga an hriat ani thu a soi tamai bando a chuan angai tu chenga an omna hmun kha an college an thupoi mo puan chuan a hmun ani ti a hria zirlai dangte na han soi luai chu an ma ni nge ni ti po a heta bokani chu tiang bokin jinjui te classroom a chuan an chungchang bok chu zirlai dangte chuanin an lo soi ve luaya ama ani ti ain shekur si zak tak chungin classroom a chuan a thungoi kar mai ani
cho chhun aina hmuna chuan jinjui te thian dun le jewu te thian dun chu an thu hau le a bandu le jinjui te chu an bel ru mang chuan in bia in engtia ti zel nge tha ang tia chuan an in hnial buai le a jinjui thian nu chuan in jinjui le bando te pani chu an ni ti chu a hria a bandu mel ran chung chuan meichhia fa pai tira kalsan le tu chu an chia hi alo ta pia pia pa bandu chulo tong ve watin chumi te chu anin nei to a chumi hnuwa fashing ta an ni thu te a soibok bandu chuanin ani chuan engwangin nge ka chunga hian I thin rim ve ringu ta ti in suli chu azota jewa chuanin ani le no pang chu an tha tham ve ve ni chuan ien kol du don bi kem ni ti na zot jinjui le bando te pani chuanin arwal rual hian thuam ze nei lawani chu ti in vin tak hian an soi rual thapa jewa chuanin nangni pani hi engemaw in hriat le ti na zot an pani chuan boy tulin an ni ne kwalvel tamai maya an thut na hnunga zirlai dang chu chhun kil ve te po chuanin an chungchang ngot chu an lo soi ve char bokani cho chhun te an kil zo chuan jinjui le bando te pani chu in hnung chan zonga thuin an ti don le a an o mang chawa an hriat awangin mi ten tu tenge an hriat mai an rin lo thu chu an soi ani mi pui hma a in hau boy me lo tur chuan an shil fi ngal vek boka jinjui chuanin engwangin nge radio room a khaimin polu renga tina zota bando chuanin doctor pa ka number kha min pe ve ngal mai ni lang chuan hetiang ang boy hi kan ma chona ngai kher lo tur tina shil jinjui chu doctor pa ka khanin lo mu in alo pot ding le a ama zan lama a mu nu kha ani le ni lo aron zotani jinjui chuanin doctor tin an kauzet na a tuna ri chuan doctor pa ka po doctor alani ri lo ti shele in le kha min petu kha ini tiro tina zot le ta zoka doctor pa ka chuanin I number zok min petur ini lain ka number zok ka pe masa si che a ani chuan khwanu ruat ani nge yang hetianga kain mu le po hi tina soya a number chu delete ve in bando chu alo meng phok chiang hle a jinjui chuanin bando alo ve rek box sia wang chuan a number chu bando run lui nan chuan ape ve tangata tui chena mun churon lang le in namgi la chu haron lang jinjui aril ruwa acham reng na chan chu a hre thiam lo hle a pula tang chuan chuakin nula pakhat hi pula chuan atla dera namgi la ron chan chu abei sei hle ani ma se namgi la chuanin chana hnekin ain ham ta na tur chu a the thak sakta dei zoka namgi la chuan jinjui chu mun pakhata hian a hroya a hnena chuan ti hian a soi khati lai khan ka duanga che ingai lawani ti ro ti in jinjui chu azota jinjui chuanin enga alo ti deuh hu namgi lan chhuah pui tura asoma wang khan namgi la chuanin du hle ni tura alo ngai ve rengot chu lo ni in namgi lan in date pui tura halo som na chan chu a hma a alo omrem chan wang lek chu alo ni jewu chu ron lang ve le in bori mi kauna mun lama chuan local don chi a room chunga chuan lutin bori mi te chu an lo lam na sa hle lam zinga telve tura application a chuan a ming chu alo in zia nan kula ma se jewu chuanin chu tiang ang le kha a ming sign line o ma se jewu chuanin chu tiang ang le kha a ming a sign line om reng chu a shebok silo ma se ani na taka chuan bori mi ne na zu anin dun lai khan arui lai chu bori mi chuanin rem changa lai in a ming chu alo sign tir zok hi alo ni renga mun dang chu ron lang le in bando chu soyeng te lam zirna hmuna hian alo oma bando chuanin soyeng le a thian te ho ei turin changthlum chu alo ken sak bokani senior te ho chuanin jinjui te class ho chu history library room akala an lekha bodu takla chuak turin an tia ma se chu an lekha bulak na tur chu a hran thu soin meiche pakhat ain o hlum to thu te an soita a tu ma chuanin library chunga lu chu an ngam lova an senior te ho po chuanin lekha bu chu la thei in omani ngat chuan in tur chu keima ani in kan ngei tu asakang cheu an ti po chu an ti kher angai don lo ni hialin a hriata ma se chuta tak chuan jinjui chu library chunga chuan lut ngalin lekha bu chu azong ta a chuta le lekha bu jinjui in azon ko lai tak mai chuan a hma a tak mai lekha bu in rem thale le lai chu aron tla a jinjui po in a hlaur ve tran to hle bokani
ma se hun liam to nuami kha don kirin thasang lem chu an senior te haulo siam chawani ti chu hre chuak le a hlo na po an re le tanta le khabu lo ti ta tu chuan in kordum ve khi a ha a jin zui chuan in hlau tak ang hian alo au der ve zel chu ti lai chuan le khabu ron ti ta tu hnung lama chuan om ve thungin le khabu te chu anam tha ve thunga alo ti thei tu ber chuan in hlau zokin atan chuak ta von mai jin zui chuan in envelope chen chu azong chhun zom zela a topa chuan a hmuta nge bok leilon do in envelope sen chu a han lata a ma se a chuk le don chuan rapial palin atla don ta chuta tak chuan namgila kharon langin jin zui chu alo pom chata soyengi kha lu he tu in bandowan infirmary lama chun alo hruai khania lo har chuak to in alo meng diara akianga chuan bando po kha alo mu ve reng bok an pani chuan in no por turin dora chuan an kalta a namgila le jinjui te pani po kha anun lang vele a namgila chuan in jinjui a chan na lama khan a kheimit chu alo so vung deuh hleka akal tha thei lawani jinjui chuan in puiwatin a zaka dompa chung chuan library chu an chu san dun ta a bando le soyeng te po kha ron lang vele in an lo te kwal dun mai maya kho thlir na mun nuam dewa chuan kalin borok thianglem te chu an dong dun vel ta ni jinjui te thian chuan in jinjui zara chuan nau an dom ve thei ta a jinjui minglama awrol chungin nuam an ti hlom hle thlasang ti ai ma chuan mishing swal te an lo omzok thu chu jinjui chuan a thian te ho ma chuan a soi chuaka jinjui chuan namgila tan chuan vurtlang hi aken saka a kheimit a sona awanga vungluk ta de na tura ati ani ma se namgila chuanin alo pom sak du mai lova jinjui chuan namgila chu ake da kan sak lopin vurtlang chuan de sakta a ama awanga na ani miwa wangin boypui chu ati tura ada ave thlatani namgila chuan jinjui chatalai chu mitla lek lo hian a thlir dau dawa adu ani ti chu a in sia ma se ti lan dan tur a shebok silo ba kan jinjuin zaktaka alo siam ton awang khan atim deuh tlat to shim boka jinjui chuan a thian nu sulin bir in lova theitui chau a in chan chu azota suli chuanin ama le jinjui ta chuanin bir anin ve ngai lo thu chu ashila ma se jinjui chuanin pasal anei khuna chuan ala in ve don thau tur thu chu ashila ma se suli chuanin mi te an rui changa an nun dan an lo thok thina wanga rui ve chu du ngai lawani thu ashila jinjui chuanin man in ti limnan chuan midang te ngai sakwak lo chunga hringnun man angai changa om thin thu te ashil let ve ni party te po midang te mit mai ven thona wanga ti thei mi alo hun te ala om thin don thu te chu shilin chu tiang huna chuan atana asham mai tur thu te ashil boka thatlai khuna chuan mani ni na po thei ngil thak khopa che chang a om angai ve thu te le kum alo upat huna ruile bung chu thilmoi ani shan to lo thu te chuan ashil fia ta a rei tak nau andom tlan nu chuan jinjui te ho po chu an kai thalom to hlea atira indu lo ber sule po chu chenoi fal hle in until e bang te chu akorip te a chuna thun trewa nakin ayatan ati ni mai theni ti chuan an hona tur lam thewa chuan in sem darin jinjui po chu akal shangta a namgila khanin jinjui chu ngai tu deuh lekin a en zui zela jinjui chu tluang takin hose adua arui ema wang chuan to sol ato pal mai te po a hlawani ba sa chuan jinjui chu achuanga afopa chu aril ruwa ron langin alung chu a chele ta hle ruilung puang boxi nen chuan a trable tamaya namgila chuan in shil hai tak chuan a hnung lama tangin alo thlir ve reng boka jinjui tluang taka a ho ti a chian hnuwa chuan namgila po chuan in hozai arel ve ta ni bandowan soyengi a thla zo hnuwa chuan konga hian kalin jinjui te nu le pa te chu a mulol maya anun hlui te chu hre chuak thar le in ami mu te chu a thlir zui vong ani atu ka chuan jinjui le anu te chu an bazar duna anu chuan in grape hi leituma ma se ama chawa ai thina wang chuan in thachung devin leilo mai jok chu atum de urum ruma ma se jinjui in grape te chu adu zong takle angai nat em thu a shil hnuwa chuan an leile ta nge ni
ama kha chuanin jinzui hianin grape hi angai nangai mi alawa apa nen don fo chau an ei thin wanga ni ma se nuani ta ka chuan jinzui po chuanin a ei du zong te thlakin a om le rem chang chang ei thei alo in zirve dei to mai hi lo ni a in lama an let le nuwa chuan jinzui no in an thalak khultur a khul thei ngil thu suin jinzui chu thalak khultur chu na tlan let le ngala chutia jinzui nu anin kot zona aom lai chuan anin kongkabula grape lo om cheu chu muin tu lo da nge niang tia chuan aril ru chu ain kha boina sangang mai chuti lai tak chuan tlangwal sek pui mai hianin jinzui nu chu ron sudatin a thei khai lai po chu a thlau nuala chu pa chuan jinzui nu chu ngai dam dila hnekin kaltlang mai chu a han tuma chu tlangwal chu ai upaza na tla cham tak mai mi chu lo ni in apong porpora chuan ala tang jok tamai anu rual ku thak mai po a shelo hmel hle boka chuti lai tak chuan bando kha haron in rol vatin chu tlangwal chu chin dan tha le moi chu arom shil ta shep ani tlangwal chuanin nang hi tu phiang sen nge moi ni le midang boina iron in rol veri ngota tina zota tlangwal pa chu akal son huwa chuan bando a chuanin jinzui nu thil thau buak te chu an char pui nga sok soka jinzui nu po chuanin fello ti hle in anu le pa te chuanin fa phatak an nei thu ashila ani chuan fanu pahni anei thu ashilet ve sham bukani amak pa tur ani ti reng ala shilawa jinzui chu ron thlengin bando a mu chuan aron namson pop moya anu chuan angai na ashelo hle ti chuan an pahni chuan in bia in jinzui chuan bando chu engwang local nge ni azota kanu mutura local emi ni tina zot bok an hmalam huna thil thleng to chu lo lang non le in jinzui nu an voina hun chu alo ni a bando a chuanin jinzui nu ruang ma chuan apoya ti thu a soi choka jinzui nu thina hian in thiam lo turin bando hianin engthil chiange atiang shafia zwal turin next episode ta in lo chang le theu do nia khati zong kha tun tumata na go back couple episode 4 karon ti chu a theite chu ani